introduction clear to te che bai kan book chowa tuna hian Kolasib pa kan oma bright school kota kan thuwang mea hi nuama bo ro kan nuama Kolasib khulum dan te po dai nuam lai taka khulum dai nuam lai tangin Zonu program kan don pe chwak don ani tun tuma hianin kanin pi don lo program in pi pu pi shi don lo Lianhmingthangi hani hi bright school din tu hi ani school din Mizoram me chia te zinga kan hanam nuala chung zinga Kolasib pa he school loting tak me ni hian lo siama engtin ngen local chau he school hi ha bulatanga tun thlenga at chan chin kha te me yang sei aron sei over don lo ti khan lo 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 ula brief si Kim sin kan non ti don ani chuanin ming kha chu introduction kan pe to nang ma zo khanin iduang to introduction in peturin phalna kan pele teng chakati me yang nang mani tu na hian itar leng ma ka soi lawa nula te poilo lan thia kami vela ka nge nang mani din mun no pui ngati pasal fanau te emo atang si kha kami kha introduction milo nei sak thengem dia nupui fanau ti vel kha chu soi thui vak lo tai la o fa kan ni lawa chuanin nula angreng chu kan ni mai chicha kan tiang to kan ti chuan ole ti hianin amngai chu school hi ani top mai ti na ani mela tero chuan school hi middle class tin middle school tin class dia kami medium kha middle medium anita chu engatinge middle medium chin cha hi alo tin bulkan tan lok tang ni hatiro chu ningot mai zona tam tak hi kan dong thina dia mai ro chu hei school munte kan han ena compound te hi du thu samina zau lo mai ba ka tunari chuan middle section middle school hi kan la du to ka hei hi kan enkol thei tok te po alani in kan chia chu bang chuan kan la du tok report ani chu ta chuan ani chuan kumenza nge tuna hian brighter hi ein ran to chuan hemi mun ngai rang hi ni mi ti me yang school mun hi ai ni love tuna hian kum sompakwana kalme ka running mo chuan an ma saber achon tumpuya khilai khian ti me yang ta chuan bul kan chana mo kum li kum nga vel kan omta ta chuanin kanin son le ta marveng lama he ta mar lama hian bo tha sari thariat vel kan om le ta chu tilai chuan hemi hi kan la saklai me kanita chuanin 2009 heta hian kanin son thata ni chu ke mani mun ma ve nge ya mo mun ma hi nuam kan tia hi no pang enkol na te meng middle section chen phei chu nge harwal mo khazarwal ho tan chuanin location ni nei thakop me ron lu hian tan an fitness an physical fitness ka chu da ta shi ta ila engtin nge he school hi allow din kan ti dei teng nang ma hi teaching ai tui ve re nge ni kha nang ma he lam panga teaching background ni lo ne nge khami lines bi ka tai tang tle ma eng lo do tang pon soi ma la poi lo ole soidon chon a thui don lu to kani ma se sa phone long story short an tiang dem khan mo toy zong in sei tai la chu tiang in teaching line a hianin tuina em kan ei po ka shet lo ni ma chuan maro chu sang khat zakwa ni dei to chu 97 dei to chuan in ka graduate ta ni ta chuan mo ta chuanin ka chante kha school a khan an thokani ta chuanin ronin volunteer vela antia dia poi chuang mi lo poi ka ti lo ka ti ta chu utar kashi ade UP ani chu ta chuanin ka in volunteer ve ni engma omsia po ka shelo rim teaching kha nursery KG vela khan min zir ka thok ve ta chuan ka pui ta kum kha che ka in volunteer ta chumin hu chon klem chon ka ron tui ve de hleka ti chuan ina ka hong le ta chuanin chumin hu chuanin puni akhan ka kalta ni mo chuanin engeng bozir te kha ka duwa chumi ma chuanin wai ma te khan ka lo om ve ni chu ta chuanin ti khanin Dutch Netherlands atangin missionary hin amani kumsari kha India rama khan commitment an nei ta ti chuan an mani khan an project kan an present ta kan ngai thak khanin
ให้กระดูเวเดียวเล็กกันนี่ก็ตุยลุตุกปกันนี่จวงเราตาจวนin applicationข้าก็เสียกเวตาจวนก็ apply เวตาจวนมินละตาจู Dutch missionary table จวนกลุ่มนี้ก็มันดีปุ่นเนี่ยจวนว่า2000เท่งคันตาคันนี่ให้อันมานี่ค่ะ professional teacher อันนี้ตาที่จวนกันทิลตีเบอร์กันรงบอลนะเบอร์ค่ะจู street kids สันนี่ชั่วโมงข้าจะจังคันเกี่ยมาค่ะให้กระดุนตุยเวจันที่มายังให้กระจักเวนี่อิงติงเกโอ้กติเวียงเลยสกุลตีให้กระจักเวพายานี่เรามานี่รำเงี้ยติค่ะกระดุนจักกระจักเวเมมตาจุดจังจวนจุดนี่เดียวไม่มิน motivate ตัวจุกระช่างช่างตุ๊บที่จริงที่อาจจะเทียมไงเทียนเตียงเราเฮียนก็ค่ะนังมาบีกับพวกอันนี้กับเราริงหาเราก็แต่ใส่คันอินมังไงจันทร์เช้าที่สวานี่มังไงแต่ตักอังดูอันนี้ตะเรงบอกว่าตักนี่ทีหลังอันนี้เล็ดซุงหุ่นลายที่เมียงพายเลยค่ะอินชินอินกันริงโอ้ซิลเวเซลจวนกับจังจวนอันสิ่งคันวายวามลำปังเตยสวยจวนstate ดังที่เมียงมั่งหุ่นดังที่คัน experience ในชาวตาที่จวนมิโซรัมสกุลเรนดินตาข้ามีมิโซรัมไม่ experience เลยข้าที่หุ่นไล่ที่จันเตอร์อินการข้ามี experience ดังเอ็มข้าที่โน้ปังจิรข้าเนี่ยเราดังเอ็มโอ้ดังเวจูกันโทนะที่มายังปุ่นเนี่ยเพจวันบ่บักอะไรอุตรกาเชียพวกข้านี่นั่นนี่เท่าว่าไวตรงเวกข้าเราดิตาตรงแต่ข้ากันเราเทียมลุตุกเราตาดังเวที่มายังให้ไวโนปังเตอันเรานี่ตาอันวามลุตุกอันนี้ first experience อันนี้บอกกันตัวอย่างที่ street kids สาเพขจวนนิติมาอย่างให้โนปังตลานโบเตให้เงี้ย abuse ช่างกับวังตลานโบเตขังเขากัดตีเพจวนนิมินเหล่านี่มั่วเรื่องสเตชันเตโอกันกันตาที่ขันให้โนปังเตจังยินให้รุยเหล่าเต้นเหล่าใครเวทให้เงี้ยเนล police remover กันที่ยังจีเตขันเหล่าหนีมชีนนี่ขังสงส่งเตขันที่ขันอันมานี่เนี่ยขันที่ขันกันนินโกมตาที่จวนกันหันสิรตีตาอาหารตุกันนิโมอาหารตบปันนิไม่มาโรจูที่ขันคนเรากันละเราเรเซลตาที่ขันอันรอนเทียมเวตาโมให้เตียงไล่กันน้องปังที่ไม่มิโซรัมบิกิน sorry ก็เลยสิบน้องปังเนี่ยจวนอินอังเลเวเองที่กงส่งมาขันได้อินอังเราที่ไม่ยังให้กันน้องปังที่ให้จูทุนอ้อยจุดที่รันดวมที่ไม่ยังคัดยังกับ first experience อะคัดจวนนินตรงคำที่ฮีอมวยเลี้ยมเราวันนี้ว่าตัวมาจิตตีตัวอันนี้เราวันนี้ตานโบนปังตานโบนี่ที่ตะวังคานข้างเตะคานเนี่ยนี่experience ตัวอดังเฮงไลมิโซนปังที่มายังทุนอ้อยเอ็มจิตตีรันดวมกะตีมาเสียบุญจันนะคะมีที่ตั้มตักอีโลเปิดลังฮาร์สัตนะคะนินนังมาเขาจะติดจักเวียวตัวจะส่วนกังไงอันนี้โอ้ติดจักเกฮาร์สัตนะตั้มตักเตค่าองเวตาโมกันบุลจันเพย์จันมินจดเลี้ยมเรามาสุบุลจันนะเองสัตเงินนุปังกันนี่ติดกันจดโดนทุกเสบังกันใส่โดนมีทุกสวยงามละเสียจากองกติยาจูสังนี่ปฏิคันที่ตัวนี้ชั่วโมงเรเวตัวที่มาอย่างบุลกันหันจันคานนุปังสมทุ่มเล็บปลีในบุลกันจันนี่ฮาร์ซานี่มาสิฮาร์สัตน่ะเราขจวนินวันนี้กันเข่งโดนเรากันอูนาวินบ่อันแต่กันจนกันอูนาว่าเบกันเดียมั้งเกี่ยมาเจ้าพวกเขากันนี่เราแต่เกี่ยมาเรื่องขจวนะเทแล้วว่าอูนาเตเนนติคานกันเลยโซนเตมอกันนุตราเตเนนติคานบุลกันหันจันตาฮาร์สัตตุกันนี่ฮาร์สัตตะกันนี่จางินวกกันบุลบ่จางินอินลัวมันตุรกันนี่แล้ววันเตกันเสียมาติคานกันเอาเพื่อจันทิ้งเตพูระโมติขบคานกันเบียนี่กันบุลจันนะคะมาเสกข้างส่งข้าวินนี่มันเขียนตีร์ตัวฮีอันนี้ที่จวนอากุมเลียจวนนี่น้องบังสมสริกันเดียอันนี้เป็นการน้องบังซากันเดียอันนี้เป็นการซาสมนี่ค่ะขัดเฮ้ยที่มายังก็ไปตัวเราน้องบังพวกกันเนี่ยเลี้ยงบอกเสียก็ไปตัวเราเตียงจีเขาจะไว้คัดมาเห็นนี่ให้กระดูเราชิมมันนี่ไกมาเฮียนโมจะวางจวนนี่ที่มายังสกูลมิงโปฮิบไรเตอร์เฟตอะคาเดมีนี่เฟตเบอร์ฮีนี่กันติฉันจูโมรินน่ะอินจูนี่กันเทปโตเป็นอัตราอินกันเตียงจุดตาจวนนี่จุงลำเฮียนมินจันปุยโดนนี่ที่ข้ามีข้าอัมบตี
chu ani ber mai harsa tuna hian harsa to lo kati na ni lovin mo ton te chuan pathian zara hei kan jiom ve to lutuk I no pangte po hei mihring te pon ron pung chho ze la kati lai kha chuanin kan la tlem ve ni mo no pang po kha leba ka hei ngani Kolasib pani a khopui ni tho district khopui ni tho ma se ti mayang e zon na ko nga le thil chung kwa no pang chi sang kha ta khani la khom le don tho ta in ka sha har sa don hian ka ring lu tu kani china har sa na iron soi te po khanin ti fees chung cha nga te po nia ni china har sa na lai khan mo ui pathian ten hen kan deal na sat thai lo to kani chu mo no pang hi tin jing trong trai te hian ka tho tok thin ni chu no pang min dil ru kan ti tok thin ni chu mo kan di langa min pe thei lom kan ta tur chu mi ron ve ma yang ti khak ka in nga na te ni ta tin fees chu atir ta kan fees chu mo za som thum mani za som thum min cheng za som thum ani chu ni bul ka chuanin kum thum nu ate khan cheng za som nga aron ni le ta cheng za som riat cheng za ni ti khan kan kal chho bek ani chu ui ka she thiam ani chu ti hun lai chuanin nang mani una win be ba ka khanin zerte tu dang han chorte nem nei ve kan nei ve chang chon kan chung te mo kan ka zen te ho te po hen mi ron pui ve ta kum ni khat te chuan min ho san let thin ta ti chuanin I heng la ya I khachung khotwal ni te mo ti khan kan chor ve ta fel tak hi pathen min pe se kan dil tak thin chu tu te nge I min ron tir sak ro I no pong enkol turin I kadu min pe ro ka ti thin na chu min pe ni pathen hian at ni tak min pe tak ani chu chuanin I ka zirtir tu te kan zirtir tu te ka mang lawang kan zirtir tu te mo an thabi ka ni an fel bi an tai vi ka ti dawan ka pak ve du rim ani an fel bi ka an mel po a thabi ka an tai ma em ni ka chuang top kai ma po yan mo ka chuang and in school nge rules and regulation bi ka chui du le ron soi thei thau ta ni man do khan no pang involve ti te no pang in shema chut ti le lu tuk tiang chi mo no pang in leila rual hei ti me yang control ngai lai tak tak ting kol don ta khami bi ka khan nang ma concept ti me yang irin nge chu tiang chang kal pui tur nge violent kut thak ang chi te tiang te hi a thalo tiang chi zong nge ni a ka ikal pui dan chim ka shadow in she a tha zo na thata ka ni chu ti lai chu ni e ti ro I ka mu dan chuan Mizoram no pang te hi nasa taka shem ngai tu ma an omlo vok ngai po an omlo thuan oi pakhat na mo apani na chuan thiam na te hi vok chwa thei ani lo I ka ti ve a tin I hanlulul deu hlek te hi chu mishing kan ni ano pangania an om tur ani I chu wang chuan in pathian zara in punishment ang te awanga complain kan ton hi chu kala shelem lo ni voi ni thleng hian bo chu wang chuan in enge assignment te enge mote an lo ti lo ta an phu tok hi chu om ve ni voi enge ma zat ti na tir te ti lo tir ka ti lo rum ka chu til ni thei chu ni chuang lo ta bol lo char te mo I ti chuan enge thi mun classroom phe fai tu te khateng ang chi te kha chu kan nei ta amai ro chu stick hi classroom a hian ken lu kan phal lo ate lampanga ero chuan an han zir tir hian hei ko te lo ngai thin ta ni mo ka su dang ani ta demonstration stick ka chu stick shim classroom a ken lu oi lo I chu I kan du dan an kal dan po ni ani chuan I rin dan ka nei is ex student te to ne student te poni ta se in po na that ka ring lat oi te re mai ti ni lavin ni she tia mi za to si ka mi ti na la ya kha bo ro ka ati zia dei lo mo oi te reng mai hei ti hian class 8 thleng kan lo nei ta a kan thla thin na farewell te parents te kan som ta a so chair te kan e mo ti khan I engen experience ten sai ve a kan sai ve a ti khan I chung ho chu hei kal chok to shim hian an ngai to pani mai school ni mo an ron in ti ta to top hey parents day te sorry teachers day te mo eng mo han nei ta la an mani le an man ni phachon anin an ron som to pa te an ron ta to pani mai an ron in ti ta to top school hi mo hey ti hian an school bang te hi high school an han kal ta school an ban ma chon an lo kalanga ti hian
zun ina te an zuk zunga chung ron po an thalel ngoi ni chumo kal chuak to andru na kan san thelo o an mani brighter school student an ni na ka alang char tho heten staff room aten lo kalamo chang star in do lu tuk ten ron diang amo ti khan ka ngai lu tuk cheu te khan ron dia ti khan mi ron visit fau mai kal chuak to anwam don ti ka she chang sa anwam environment ta kha ni ti dan kal na tur ka nuam do wa kal chak na tur in lo siam ani phot kha chuan pero chu wang chu nyang student po kan pun chak em le kan ti ka shelo nu le pa te hian kal na tla ka te min ngai saka kan performance te min mu puya kati mai chu chu bo hei ke mani chuan local routine tu ma kan va som thailo amai ro chu kan parents ten an experience te an soi thina an fa te mo ang angin nge man so na engtin nge an enge an zirte hei an mani hianin timayang hei ka shelo kalna tla ka min nge saka midang te po som tu chu kan parents te thau yin nia adik cha to ani le mo school lot ling ite na kan ti re tiang a chen chu school chen kha chu an grade chawang te board exam an face a heta kumtin to paran nei lom kumtin chu mi khami chu mo khatiang zong te po khanin ate thei tho ta ni ameri tang zong te pon chuan te na sang sangom thiang nangma po khata khan in school le engange ida le success heti me ngai lotlin na le shal zauna akhan knowledge hi nangma ngai dan ti me yang ni te da sang omang engtin kan te dan te chu in angvek lo mai thei mo ma sabera chuanin mitai ma hi mi lotling anni pakhat na chuan apani na chuan tu na hian middle school thengle kan ni kan no pang te hi amai ro chu kumsom pakwa te kan lo ran to ta thian jar chawin ta chuan kan no pang kan product te hi ti ma yang bo doctor zirte hei enge part time lecture kan tiang chi te le enge mo thil dang training na enge mo hei enge agriculture kan tiang chi ang te po enge ma sa thi an om to ni chu te na pakhat atan chuan ka mang thin ani kan mang thin mo kan product te khan khoi ya mon lo zirve a ti khan kan hu ve ni office a had thu em tu chu anla om lo ni tu na chuan mo maro chu khatyang ang zir chua ka zir mek te hi enge ma sa dan omani lo tling na ko pan chau mo chu te na anga chuan kan nga ya ka mang ve thin ni chu ano mi ti thei am oi no me oi ka chuang thai tam oi mani phe chu mo oi in nei na kan kala ka no pang te phasa 2002 ka no pang te kha an lo lian to kan chu fit ruk don an lo ni min han mo ka miss ka ngai tuk chat ya oi kan hanin kwa mo oi ante oi kala ka shelo ti ma yang he an lo lian to lu tu kan mani phe kha chu he an lo zir chuak to ta a he enge lecture with the enge appointment chu ni lo part time ang khan an lo thok ani oi ka ganian e ka mi tu hit la lo chu ni ka lom lu to kum bo ro puik ti chu bo kai ma hi he enge ka nuam ka ti top ka sei thiam lo sing na mani na tho a lotlin na mu bo ka lotlin na le ma som double ka ban thiam pui vek the lo che ma se hey excited thiam box se ai do me long khan hu khan mo chuan tin khan kan han sei zo tui pui ra kha karon tia sei lu du sei lu du chen chu enge zirtu tu te pon kan zel experience thar kan nei zel kan in explore zel lo ngai thin ani ta ni so chete ka zui man thiam me yang khami bi ka khan iton shat to te khamin chil thengem are video hlek to amo tui pui ral experience kha chu sakni som dei khani to ta ma se kan theng hil thei chuang lo ni khatiang ang hei enge tui pui rala han kal te kha hei enge ro pui ka ti ve shim ani tam takan local to ma se kal ve thei tur hen ka in ring phak lo shim ma se ka kal ve ta ni thian te wangin thian te zara mo london a khan London kha ani bera ka thleng thata ti chuan ka thian nu fa te hi
an kalani school mar se khatilai kha holiday la taka lo ni wang khan eng poni se an school shim ro atian shwai ta ni school a chuan an school te khan kan han thira enge aro pui lu tok mon campus te building te engke an ni chu hei engke ma hi systematic ve kan ni bo an school kan lai chu ni tamia lo ta amai ro chu mi nuwa kar pi khat nuwa Germany kan kal chuan in school kan kal ta ni bo school a chuan kan kal ta ti khan ero pui to pani mai engke man nei ti mai yang bo an so lo mai thei ni engke man nei ti mai ti chuan kan han kal ta English class a khan min shwai ta computer hin nei taka ti han an chu lecture han pe a ti khan ui all sam to pani mai an ta ti chuan in an mani zinga khan in Malaysian mi hi lo om ve ni chu mo pakhat kha ti chuan min hei enge ke kan mel kha in ang de ro sia o kal sang lu tuk lo Indian mel kha kapu vak si lo ke mang kan ti chuan in an lo sila hei nang mani e khwa tangin ti ma yang mo a local dona an tia chuan teaching na khan ka tel ve ta ati khan ang class lak na khan ka thu ve ta oi in ang lo to pa ti chuan ama te po chuan kadin be thei chuang me lo ma se no ma lo ti ve pha ni chu khateng ang kha chu ka shelo eng tik ni amo chuan in tun keima generation hen lo nei lo po ni la na kin chuan kan la nei ve do na ni ti kha chu ka mit thla ve thei ni chu mo computerized ve kan ta maro chu eng mo an ti dan tlem te hei no pangan en kol dan te an biak dan te mo kha khang te chu tlem te hi chu kan ti thei ang kha chu kan implement ve ni no bang han biak dan tu te enge zaidam taka biak tur he factur khadeng ang chi te kha chu kan ti ve enge ma za thi chu kan ti ve chu ni deu mai an mani ang kha chu mo tu na ri chuanin ala harsa ve ni ni etero din hun nen economics hetiang kan ram ang tapon tiang hi kan la ni ta khang kha chu na kina chuan kan la wi ni thei kha cha kom to lu thuin choi ve pokan ni thei ta se ni ma saber oi te re oi ka chak to pani mai ka chak to chuan kan tun bo ra ka han lu tai la ti dei tiang covid thun lai hun dom lo tuin min nang ta ni zer na khar ngai he mo thil khatyang hun lai ta hi kan han tok chho box si a khan nge in school han har sat nain tok na sa em in student ten tin guide dan hetyang mo ra ka hian atir khan ti ma yang lockdown masak ber online class kan han nei masak ber kha chu kan buai ve thawni ti ma yang mo first time ve kan ya boi khat en ton mai turam si lo no le patan voi khatna no pangtan voi khatna zirtir tu te tan voi khatna ve kan ni wang khan nia thei pato pa thain kan in buat sai ve a hei group ten class ten hian group WhatsApp group te kan nei ta ti chuanin ta chuan kan han upload thin ta network te lo thalem lawatin apoi em ti ma yang hei school no pang hinin ang lawani hei atam jok phei chu hei re thei te kan lo ni mo ta chuan phone te khalo har sta em ani unau pani pathumani phei chuan pakhat te khan lo in trom ta ti khan khateng ang zong sung te po kha shet them na thui tak ne na kan ti kha angai ta zirtlang vek kan ni wangin ma se an thei pato patha in an ron ti an ron submit thei boka thiam tur te zir tur te kan ti ang kha chu an ron ti thei se la ni hun taka khan mo tu na hi chuanin tlem chuan kan zia om ve to ani ti mai atir te ngai to chuan mo he kan lo experience tho ve sel ta ko ni don te lo ni to tin set dan tu te khatro te reng mai kan in buat sai na sa lom gai mani po kha kan nervous ve ma nak lai a mani lo ma video call vel lo ti vel po nervous ti meng ti ngai lo ma na ka lai ka te online teaching han ti mo en ti nge akalang ti lai bor vela te han ngai to ti te kha wi ka sha thiam pui tu ma se challenging ve tu ka mo kan han la kan khur ve de bo ka mo oi khai anwa ma se khang zong so khan zir chwa kan ngal tok he ti lai class pa nga ya khan kan in prepare na sa lesson plan engkim planning hi kan nei fikani kan plan chuak fekta khateng ang che kha ai na sa in bo sai kha ngai ni ke manin kan master ngai tlat ni kan zir tur ka mo online a phe chuan na sale zwala ti ngai ni chu
chuan in kom na hun that teu te kan nei the he ai han hun hi se hi ka ti chi na mo kan hun ni duai lo toy kan tui don cha hi han to pi ngai chi na ing pon ni se ka kan in kom na atangin zirna lampanga tui school sia mi te me cha tam takin omang headmistress sang te hun sang mi te tit aizol khoi mun apon ni ro se ti khanin tuna kan ti atang te po khanin in experience sang in ton sha atang khan no pangte ta na ha ai chale zol tur in lo tho thei an be se ya chuanin ta brighter faith academy principal ke tu mami ka lo ti vele top mami chunga lom tu kan soya hun thatak min pek the wangin in kan lezel tura zonu chan do sakna kan la na cheu ke di school ai o in lom thu ka sei do tiang ang hun tha hi voi khatna nia kalom top kan sa vain brighter faith academy zong ai o in lom thu ka sei